man rorit le hau tak tak manga I chuat I lo siam thin aya khan tunlai man ro tha le changkang chuak thar ber zang khai le en kol nuam si khem le khokom ve thei bok si lo engma in zom na nu ma nei ve lo chuat ti vot ve chuang si lo hi I in chuat garage le dor chuat pha tan te lo mang ve ro le biakina te po man thei vek bok design shang shang le color che shang shang in kan siam thei ringa a hre chiang to ten an zong chang zele contact 985609 0515 Ida Waterproofing Expert. Khai kan story cheer point bung thum na theng chho ve le ta kan story cheer hi angai nom hle maya te aziak tu pa hi soinon fa watula kumno pangte ni lain hele khabu hi ziaka ale khabu chunga athuzia mishing mingte munma ram le khua te hi a om ti po asiat ngai reng lo aril ruwa athin lunga lo langa piang kha aziak chuk maya khati hun lai khan hetiang ang ram ming an ti te le khua ang chi te po hi a om ti hi sengai hau lova chutianga bel de mol chu ani a ngai thatu te po khan soi chan anei lo tu te emo avaka nalamani lo ti kha in thin lunga in ngai thak pa khan lo om sela chu kan soi du bok ani bung thum na ngai thla chho tan leng o ka u bang ri te bung thum na ziak tu zelal ming moya valpuya leng khua chutianga mit mei veng renga aum nu chuan in rini tu ka neya anu chuan bazar turi tira bazar pui lampan chuan akal ta wangwanga engma bus fare ilo po aken tir lo wang chuan ke in man mo ta gen akala anu in leitura ti zong zong alai kim vek nu chuan ke bogena hole ta a an venga tangin bazar chu anai lem lova amai ro chu town bus akal ro chuan thangrei khera tul lo ani man mo taka akal chung po in zingdar riat vela in a thleng man le rama athan sa te po chu atidaya bengwar takin anu hena chuan athil leidan tele athil leite chu entirin a hril zungzunga kimi mai phi zo chuan do kana voksalo in le chu ena adum le bol ship shepawa tam ve aten om lai beron le yani hi wathleng le ro alo ti hlura te chu ngoi renga kimi bok chuan chianpa wathleng le ro khatiang kan ei pe lo ati le ta ka chuan te chuan sa chu ala a chuak ngal nal nala thil han ngoi san thei mai tura te hian kimi chuan chia lo ang simin a chei bola atilui kher thina nei apa damlai nen chuan vanram le shemmun ani to ringot mai an chua san don se kalna tur le inga na tur anei bok si lo achang chuan tlangwal pumpa mai chia indu a min hantir koi vel chule ti ina in se ru thina ma se huna lo thlen hian angai tu ana ang chuan atingam le thin lowani mande wa chang khan anu le kimi chuan ompui mai po ni lovin chia lo le tir ka ang main an chei bola lutei chuan anu le u chet dan chu mak ati thei hle a chu tinga tham lo dewa an ti lai te chuan a khonga in a thlawang te po alo hau ve chok thina ni tu khat chu atak sa chaw lutuk chuan a khua ati sika khuma chuan a thorika kaka jingdanga chuan an tho ve main e ronga bol zo vek to thina chumi tuk chuan engma ti peilovin amu ve tarenga chuta anu te chuan an tho khal ve a anu jing tho fu vak lo tho tlai box sin nen e rong bol lo lo la om nen chuan a thinarim thuta te mut na lama chuan kalin ompui he in chunga hian du chen mut na huni nei love e rong i bol pe lawani chuan I chuanga yang asim sima nang rok chom hi kan batani hleinem min sa thiam ro chung ko dik taka om ho kan cha ka ni bere mi pa ngai tan chuan a hriat thiam thei karing I pa chuan akal le tak ngala a khosik chu asang le maya arum ngata chutia rei tak alamutak thowang chuan anu chuan arun luya ngain avakal non le a adam lo ti chu a hredu lo chuak turin thutop asiam ta inti pachang samin khumatang chuan a chuka a thei ang chuan a thom hno chu asiam ve malmala ma se a khosik le
lu hai chuan adu angin a che thei tir lova lu te chuan anu che zia chu alo thlir renga te a not chuak chu rap thak atin a khongai le zuala chundar som pakhat velania anu chuan a chhuwa to tur thu le alo hon le a lo chuak ngei ngei turin lu te chu a cha non le a anu a chuak chi chu aute mut na lama chuan dim devin ava pheya thom a hreto lova a khat to ka thodeu pap pap le chau mel tak o chu a hrele thuaya azuk lu ta te chu chuata alu khai atlu chu azuk mu a azupan wata akhua sikna sa hle ti a hre thei nga la a thlan chuan a lo bol zoi zoya rang takina thiamang to kina boy som nga la pon huina lu chu atuama damdoyan kol sa chu a pe wata chu chuan ati zia om ta hle a amit meng te po a fi ta ngal le a lu te chuan cho alak saka han eitir atuma ma se te chuan ema atia ama in abara a itam theilawa ada le thuaya a har ve ta kok mai te chuan lu te kapa angkhan nang chau hian min hmanga yani hi ka thei ngil ngai lowang che ichunga kalom hle mai ti in lom thu arkhila chutia lom thu asoi chu angai thiam du lo dera ute ka hmena lom thu isoi mo ichunga enge thatna ka nei heng himo kanu le ka uti dan chekha ala thoi dam theilawasin chuwangin lom thu soi to suang che alo ti a chutia ruma anti ti dun ker lai chuan anu lo luta te chu ala chuak lo ti a hriat chuan ngai poimo lo talua ang hian a hria a alu ngal wata chuta lu te lo om ve reng chuan athin atirim le zuala thin rim in sum ti hriat tak hian a ote anti nem luya iwa chuak khar ve thu top ka siam kha o ti a chu atum lai chuan lu te chuan adam lova anat em hi lainat na te po hi in nei nange alo ti ve hluta ma se nu chuan angai thadu lo ti chuan chuak tur chuan a in pe ta a chhuwa donin hlu te chuan cheng zanga a pai rup tira kongkhara tang chuan a thlir liam wongwonga anu chuan lui a thlir po thlir su khatiang mi re thei kan thi sen kai po ni lo te chu han khongai khera tul love aron ti zui ta rama pan na lam tur po hrelo chuan asapawa tarengota khua alo tlai lampang to box sinen ti dan tura hre thei mai lo akhosik inven nan dam doi tle ma zong aleya khua in tlai lama pan ta zela khua thima hanin nga na tura hre si lo akal zel na a chuan in noi lian deuh hi a mu a chuta chuan a lut ta a amut thil don tre pa chuan a thlang lam in chhonga tang chuan sanalian tak tur om chu azai rungwunga darzat akhon chuan zandar kwa alo ni a muthila tumta a muthila nekin a har tula arila tram box sinen chuan nekin a khosi kalo chuak le veinen hre om ti em ena tur tlok a zing kho wardona chuan alo ching ve seka alo har le chuan mi zin tur ni om tak le ma zong anon kala anu rei lo te a chuan an khoba service thin ang tak chu alo dinga makti na hoi kol de hu a nakina chuan zin tur te chu an lo tam ta viawa toima mi pakhat chu azot ta a ani chuan an zin na tur te chu a hrila teril ruwa chuan an khu a hole lam angai tu ngai lova ma se chu ba sa chuan a rem em awangin heta omreng hian omzia anei chuang leilonge ti in a chuang ve ta a reilo te a chuan bas chu alir ta bowa atlan ta a aizol kho chung chu an tlan rei ati khop maya kum enge moza akhosa a tuna chuan awa vai alo ngai ta ani hiti in a in ngai tu a zan lama mutlem deu wangin motor chuan a oi muta borbora chutia amuta chu mumang mak deu mai alo neya amumanga chuan an chuan na bus chu munzol nom tak avela pangpar le nim hring khat tak na hmuna chuan alo ding chak maya chuta chuan passenger zinga pakhat pahang deuh le mui mul chem chhum chuan thinrim takin te chu apan ngur ngura ti hian ati ta a nang mi wak vai enga nge he hmuna hian min hruaya nangma chau in ngai tu a midang zong zong hi engtin nge kan om ti in akora a thama pona the chuak ta daya a han hoi chuwa chuan motor chu alo om le tareng reng lova ma se hoi vela avel moina chuan ril hlim na pe a alim em ema
han tlan kol vakachak le a kalvel tuma athut chua chuan akal thei talo ake chu voi le khata an pen vaka a phu uya ake chu hreom takhian alo del betlat chulo ni in amumang chu angai tu chhun zoma mak ati chu anui suka chutia han harta ka chuan an khuwa po meltam tak kal angai to lo ti asia a thlen huna chuan ti inangai tu a tunge min lo chhonanga kapute ina chuan ka in hat ngam to om silo chuti chu enga ange kan khuwa ka pan le tak khoya nge ka kaldon ti ina mitui lo luang chuak nge nge ya mi mu lo tur chuan a in thup tlat boka chutia in ngai tu lai tak chuan bus chu ading ta chata choi tur ti in conductor chu awa an chuak ta sup supa te po chu a chuaka ma se thingpui dor lama akal dai thung thingpui in lai chuan kalzel nge tha ang kalzel lawa heta mi khual anga omri tia a hoi wang lai chuan thingtlang lama tanga bus ron kal a chhunga mei che om choi ve lo chu a mu chuan a ril ru a khoi peng ta zoka ma na ani po poisa anei lo la ya ril tram ema om kha a re chuaka ti chuan chu nula thom no hlui lam to kun reng lam chu pan tumin thingpui dor chu a chua san ta a chulai mun chu zin vei wa kina cho an eina mun berani a heti lai po hian bus le sumo po an ding nuala passenger choi kham to teivel mai te chu an phumar mara te chuan chu nula khohar taka thu chu apan nai tial tiala chu ta le nula chu soinar nar chungin nula thoro thingpui tal zuk in ro nge motori rui ati chuan chu nula chu muang de chet hian aron hoi chuaka chu ta le chu ta thil mu chu avamak em oi kari te a nangmo karing theilo avamak vele tin a ma angai em anen lampan tum chutia anin muthut chu angai na ashalo hle a te po chuan chulaya nula re thei tak thom no tha po nei lo chu khoilam nula nge tia ngai tu laya a uma nu nei lo ni reng mai chu angai na ashalo hle mai alung te po a chelek leka ma se ain sum sama ba sa ta chu chuk puya thingpui dora chuan a chol pui ta a u chu engwang lo kal tum nge ani ti a zo chuan manu ni chuan apu te nan no chu thu le are thei ziate thangan angai zona wanga ati boy fo dan te chu a hri ta veka chu chang po ni lovin a chu dona henry le api in an hau vaka an ben hial thu te chu anau bula chuan lung chetakin a hril ta veka chuta manu ni chuan engwanga heta muta thut nge ani ti chu azot ve a te chuan apa thi dan le apa thi nuwa anu le a unau ten anti dan zong a hril ta vek boka manu ni chu ain sum zo talo engtin nge kanom ta kang le he kovel zau taka hian in nga na kan nei talo o kanu le pa te u min han thlir te u in fa te chan hi avana em kan wak vai don ta ani hi ti in lung chetakin a trap zoi zoya anaw chuan a u chu aku tlata ka u bangri te trapman kan ni love ti in a u chu akai thowa ona an chuaka motor zong chu an lo liam ta veka ma se poi an ti lem lo an tan omzia anei chuang lo ani chutia thingpui dor chhunga trape lung che em chunga chuak nula le tlangwal chu ngoi bo tu ma thil dang a han ti san po chuan aril ruwa an cham renga pilal moi chuan a chang kan lai chu ada loka ava zui ta a relo te ava phak ta nge ya an kal tur te a zota mumal nei lo taka an cha na wang chuan lo let le ri turin atita a kalna tur nei chuang lo unau chuan laina tu ani ringin an let vele ta a thingpui dora chuan an lut le a pilal moi chuan thilom dan le an chan chin te riat chena du wang chuan azot ta top maya manu ni chuan engemaw chen chu a hrila tunapan mai turan riat lo thu a hrila pilal moi chuan a khongai ta hle maya anina omri tur chuan atita a tin an dula tramang ti a hlaw wangin so chir le thingpui te ai tir non le ta a thingpui dora chuan engemaw chen an oma tlaila malo ni chuan midangain pilal moi chuan dora khar ma a unaw khongai thak takte chu
an in lama a ho pui ta a in an lu chuan chutia nula le tlangwal anu pui na ron hruai lut ta chu mak ti deuh takin pu hmangai chuan alo ena pilal moi chuan a pasal hnena chuan chu u nau te chanchin tlang pui le in nga na an nei lo wanga aron hruai ho thu te chu a soi zum zunga uma chuan mal som na nu zuk ni ta chele avalom om em local te u ti in a huya abula chuna thutir ve ve a thu chik chir zo kina zot ta a an soi zong te chuan alung ati chelek lep china pilal moi chu mitui parol kiangin an bula chuan alo thukun de ngianga uma te chuan fa an nei theilo dan te an nu pa fa an o dan te chu silin an fa pa ang taka an en tur thu a sil tamol mola lim takin zanrian kil hova ani unaw po chuan pathian malsom na ngayin lom thu an soi mol boka pumangai tanu pa hian fa an nei theilo wa ompui an nei thina vandoi thak takin an ompui te chu an tlan bo thina tuna po hian ompui an mit meilai takalo nia an nu pa hi an ko san mi ema an felin khotlanga po nuron le paron an tling pha a tin pumangai hi forest department a thok mek ani a anin le lo te po rual pol pha ka sak le chayani pumangai hi anau sen lain abo dai maya tun thlengin anu le pa le a unau te po hret suang lova kumsanga chakwa somrieta khan mizoram lo lut le chawa a ming po mizoram lo lu le nuwa an phua chawani tun thlengin khoi khot suak nge ani ti po ain sami lova avan neya sarkar na mu in nupui te aneya helai hmuna hian mun an beng belta ani zana khadam takan thewangin an mut atui le a jing ni chuak chuan a tho khalawang chuan ma nu ni chu ain thiam lo dewa chaukalama chuan a phei nga la a in phi faya pilal moi chu e ronga bol pui ve mol mola pilal moi chuan ma nu ni chu an chung ko chanchin le an pa van doi zia te chu a hril pa a ma nu ni chuan o kan kho chua kho ki an boi thak mut mai kanu boral dana po khan an him karing lo tlat alo ti ve char chara uma chu towel var a ngonga bat pa inaron chuaka nui deuh sang chung hian enge nang ni nu fa chu in lo soi mol mola manun iwa tho ma ve imuta tui nang ani zan aron ti bor bora manu ni chuan mel zang khai takin lulam le mong lam po sang lovin ni zan chu kamuwa kamutui lutuk ni chuak muang takpo ka tho khal man lo alo ti ve bor bora pilal moi chuan an pa ne na chuan uma voin chu dor ka hong lo mai do nem niang alo ti chuan ni tugin me tur ka vale yang ti chungin puma chu chuak ta a anau chu tho har ati deuh hle maya kai tho tur chuan an mut na lam chu apan ta a te chu amut na lo thlep mol mol chung chuan alo tho ve chi a au chuan iwa tho har teuh ve imutuyem ati chuan te chuan i tho po kha ka sialom ni zana mangmak ang reng deuh kaneya ati chuan i thlasik mangmai mai ani chu thoro khoi ka lo thlepang alo ti a ka u kamang hi ka sorviau thina ni o he huna kan nom tur po hi bas chunga ka muthilai ka lo mu ma save ka sin ati chuan a u chuan oi mel lem lo deuh chung chuan avamak om em chu ti chu ni zani manga chuan engei mu a alo ti chuan te chuan i o i lo mele mai ka soi le lo mayang ati ve tatlata soiro ka o i lo thu po ka soi lo chu ti na nui varvara ani chuan kala khilang che ti in bathroom lam apan san tadaya pilal moi chuan te a ni zani mu theilawa ni mo zani na chuan tui takin EMRP mutthap to anga jinglama muthing i om to lo dewang chu hei thingpui o ti na lo nui varvara te chuan a khai kapi kamutui lutuk tho ka salo ve sim ani hi kamut na nuam lutuka hetiang chuan tho kan sa theilawang ti chungin an nui ve varvara puma saron hon chu an chum muiram rama ti turwaka om to lo wang chuan te chuan in bul vel chu a thlir kual vel mai maya dar kwa arik don nai chuan chon ei ve ta a puma apo manu ni te chunga chuan alom hle maya an fa ang takin an ena ani unaw po van nei in titak le thamong takin an om ve a manu ni chuan in lama thil tul dang alo khoin
te le api chu thingpui dor an kal thin thunga puma po in dai lo in ti taka office kal thin pon thoveng takin akal thei pha a jinglama chuan cho an ei rol thin lo wangin lailam tal cho ei rol an tum sam thin ani manunin in a en kol dana chuan an ni nu pa po chu an lom le zuala anom pui tu ma in an latluk lovani zanrian kil ho lai te chuan an nui dar thina an lim thin hle pathian ni te chuan an chung kwa in khom turin an kal dial thina mi te chuan an fanu fapa tak tura an ngai hial thina ni pathian nit lai cho an ei lai chuan pilal moi chuan an fa te chu om dan thale nulat langwal an ni a moi taka om turin thu acha ve malmala puma po in alo tui ni ve a pi moi chuan te cho ei lo chelo chang lawa om chu a hua te chu mit tui lo chuak nge chung chuan athil en ngai reng chu a ena an ni chuan te chuan en thapa te a engei ngai tua enge tingai ngoi reng ani chu nukul trong harsa titakin kapu kanu le pa te in ni hi kapi kanu po nangma ang chi hian zil hawna thu min sil thina sin alo ti chuan a u po chuan trong harsa ti hle mai zana chuan nuam sam lo deuh ain ti wangin te chu anin khom sana in khom re lai chuan an chung ko thalak a u in ron ken thlak chu a envel mai maya anu le pa te mel chu a mu chuan a lunga leng thar ema a lung chia chu a trap maya ami thla a chuan a pa ne na anin fiam lai velte an chung ko a an fe lai velte lo lang zuta thalak bom top lama chuan thalak te takte kalar lo apa pa te apu te nu pa in apa nau sen lai an pom lai te abulami panau pangte loading ve te thalak chu a muwa aril ru ala ta hle maya chu no pangte chu apa u naw nge tu nge khoya nge omang le ti zo na chu aril ru alo lian hle maya chiang takina en vela chu no pang bianga chuan kutchuk a om ti a hriat theya apa khan u naw pa anei a soi ngai lo wa anei ti po a hre hek lo chutia ngai tu na sen boila chuan apu te ho in khom bang chu an lo lu ta an lo lu vele chuan apu chu ko wata apu chuan ilamu hil na nge ti chungin ron pan wata te chuan a thalak en lai chu en tir ngala ipa chuan u naw nei nge yang le engma a hril lo cheumo ati chuan kapa chuan u naw ka nei lo ati thina te chuan a lo ti a apu chuan nau pang thalak maya kutchuk chu chiang takina ena a mai chu dap le a an kutchuk om dan chu a in ang ati ve deuh ningai turani manu ni lam hoi chuan ipa hian anu le pa chanchin enge mo hril anei chewem ati le takhera manu ni chu a han ngoi wangwanga kapa chuan chu tiangin a soiwak ngai lo ma se voi khat chu kapa chuan hetiang hian min hrila kapa chu khochak lama kala sipayan lo mana ma se avan na yasi min lo hole thei sama ti chu min hril ve to alo ti a chu ta pu ma chuan ipa chu apa chuan enge ti a hril lo mi niang ati chuan engma a soi to lo manu ni chuan alo ti maya te ne na chuan te a khoi mo thalak chu ka lo kol ri ange ka pele don cheunia ipa u naw pa chu chui kan tum don nia mu to ru le mang tha u le ti in an room lama pheisan ta an nu pa chuan chu thalak chu te pa u naw pa om nge lang chu an ngai tu dun mel mela chan chin chui turin an u naw in engwak an hreta si lawa chui ngai na an hrelo hle mai chuta pilal moi chuan pa an khua tu emo thil hria an om mai thesin aron ti a uma chuan chu rot na chu tha ati in kaladu thu asoi ngala karlea te ka suayanga kan han kalma yang chu kan chui chua theile alom omanga theilo le kan fa ten ni reng anga a tha thobolom ati chuan an nu chu reilo te amu hil ta bor bora mase puma ero chu enge momol tu anei tlat wangin amu tha thei tlat lova zandar som pahnia te chuan ngaterep angkar alani chu thala kher chuan aril ru apot penga han thlir le adu le thina tin atua po chulo ni se chui chu wat chu achak le maya jinglama chuan thalak chu akuta chel reng chungin alo mu hil ve theita a an mut donin ma nu ni chuan te a ma na imu mang mak tak iti chu min an sil to ta che
kalau hril fia sakang che ti chungina mutna asiam rem sau sawa te chuan kamun ta chuak to vi usin mole ma se i hril fia don chuan tin ala hriat dan chu a han soita a kan du naw hian khoi hmuna emoni hian hlimlo emin kan lo oma ram hnuai ni in ka hria chutia kan om lai chuan putar tiang hol bau hi kan lampanin alo kala chu putar chuan naute u enga tinge lungai le ngui taka in om hlim to ta che u enge heibak in la beisei local ru min lo zui ula min tha suang che u in ka lo bo lau ani le kabianga thildum kutsuk omawang hian min zong zel don nia kalau kalna hlasia chol ha dam ka du e helaya ka muthut cheu chu kalom le mai atia abole daya karil ruwa chuan asoi abianga kutsuk kha ka serenga zong tura ka kaldonin kalau har phuta ati chuan u chuan a hril fi na chu pa abole dai dana khan kan lawak vai le don ani chu putara chu imanga i mu le ve le pom tlat to la a that don chu ati ta du a an nui dun hakha mutzai an rel ve ta a to chan tu ka chuan tele apu chu nusai khuwa kal turin an siam ta a bungro an nei lo wang chuan an zang khai le a nusai kal bas alo thlen chuan an chuang ta a chutian chuan lai chuan teril ruwa a ma a azin bo ruak nen chuan in ang lo tiril le a tuna chuan eng hel tura nei lova a thoveng ve em a nusai thlen hun chu a ngak lela lelama chuan anu le pa te sul nu chuan alunga ti lengang ti ero chu a hlau thong dewa uma te khuwa atang hian nusai chu darkar nga kalvel chawani a ti chuan chonu thlang hera chuan nusai chu an lut ta a he khu an chu san na po kumsari lai lo liam ve ta a te chuan danglama ti ta dewa ama di in te po chu rangwa lo ni ta fura tin no pang motor dul thin te po in an ching talova kholaya bong ek ilo thin te kha are ta veka tinami cheng te reng po an lo fai vuk ta emoti mai tur an ni a hok dak le maya tu ma mel khiet po alam mulo danglam ti bak chu soitur awan le mai puma chuan a chung te in lama kalpuya he an thlen in hi pilal moi nutrapa te inani an lu chu an lo lom khop maya tlangwala ron suai chu afapa emo anti umala chuan ka fapa lom ati mai zel boka anin mu chu an hlim tlang le anin bual na te an siam saka anin bualin anin silfaya an ha te adam ta songsonga choi la hun ri lo wang chuan kot kaya te chuan atei ta vel mai maya chutia hoya hoi lai chuan amma a in sathar an kota le khathon bom omna chuan engemaw hriat chhuah anei tira chulai hmuna chuan nula azonga alangai nat berthin sangpui nen chuan tlai thim thlengin an lawin kom to ti chu a hret huaka han len le mai atum oi lai chuan an thlen din nau pangte chuan choi turin aron ko ta lo lava laklo nei lovin nau pangte chu zui ho ve ta chutia cho an ei lai chuan biak pui chu vok cho thing khomin aron luta te chuan alo ena a hriat hnu ni tlatin a hria biak pui po chuan te anga ti boka mel thangam bok si lo ring bok si hian a ena atopa chuan an in muchuak ta an in chibaya zana leng turin a som ngala apuma chuan khai kan ron zin chu tulung lom ema chu ani don ani mo ti in an nui dara zanri ei kham chuan an thenom nula ina leng turin an siam ngala thomno anei that ve to ema wang chuan khopui tlangwal ti lo thei ani lo apu hna chuan a len na tura sila pur mina chuak ta reilo te a biak pui te in chu wa thlenga angai zong ni lo ma sela atim deuh zowa ma selu ta thowa biak pui chu anauten tap luma mei an lo ai tria ya mu vele biak pui chuan te lo leng ro iron kal tak kaloring lova i fel hle mai alo ti luama ani chuan an nu le pa te omna zota anin khom vek thuina changa biak pui chuan ivaron lang har ve nangma chawa hian ibuai tok hle niang nang wanga nun ngui omte po i sedu lova ati daya te chuan nui tat chungin kabuai ni mayang chu mase keima wanga ngui anom ti hria ila chu loi hlit phoi ang sra kani turania
mà sẽ cả xét lát lova ati chuan biak pui atong le don lai chuan kong ka ki kri dot dot an seta a biak pui chuan lo lu ro ti pa in te biang bula chuan lian chiari ati zuka tlaya biak puin an thenom te ina akala te a mu thut khan mak ati le a chan chin soi thin tu sangpui nena chuan kalvatin lenga asom thu te awarhil wata sangpui po chuan mengphok takin alo chhona in khom tul le ma se an cham rei don le don lo a hriat lo wangin vakom chu tha atita zoka phur taksi hredeu si chuan a thian nu biak pui te in lam chu apana adiga dik chuan mana an ina aron in lo atang khan angai na in abula om nu mati hle maya la in kom tam lo ma se a thei ngil thei lovani chuan a kal zela lai don tlatina in ria a hu phur angreng si kongkhar bula chuan thomangai thate te a enge mo chena din nuwa chuan kongka chu a huai sen na nen a kik topa kongkaron in kik ron lut lok lo chu biak pui chu a thowata aven chuan a thian nu chu nui varvar chu na lo dinga lo lut ta che ti in a pot lut rok roka te chuan ding me vina lo chi baya sangpui chu zak deuh si en thangam mang lovin alai ding rut maya azak lutuk chu a mai sentron trona a he chu a se soi vela asam hu in bol zo limti hriat takhian atle deuh siara te chuan a lo en rei deuh nge ni biak pui chuan an din reng lai chuan lo thu ve to em ta che u chuat lai nu tling patling in din chil ta chu a lo ti fiam thu chu la ama la chu anui huwa an thian thum chuan enge mo chen anin koma chuta biak pui chuan tikhan lo thu lok ro kanau te kha an mu thange thalo ka va en zok ange ti in room lama chuna pheisan ta da ya chul mang lo khoi chuan rei deuh ta ka va oma ril ru mun khatin nom ma se an ril ru om dan soi chu ani si lo chuan chengkek ra min lo lova an nuaya atla khun nga ka chang reng ma se a ho nuwatla midangin an lo chhar dei thei dan tur chu an renga te chuan an hun ton te chu chana tum ha ullo sangpui kun reng lam chu hoi phein sangpui iwangai om thin tak em ma se nang chuan min thei hil to ang tro ti in zo na ang renga siam saka chuta sangpui chu asam tle siau kara chuan moi em in te chu aron mel kal maya te moi tilutuk chuan alo en renga sangpui la in angai em hun kha le chen suang to na chawa a mu thin mit tak chu a en kham bik lo tea ka thei ngil ngai lo che sin ma se iron jin har sia min ngai tak po ka ring lo ati ve zaya sangpui mak po min ti mai thei ma se ka soi lo chuan ka mol pho tho donin ka ria in ina karon in lo tang khan karil roi cham renga ka thin lungjong jong hian a mangai che sin ati ta top maya a chan ma chuan biak moi chu local wata te chuan hun lo ti ngei mai ma se nu le pa in khom bang chu anon lut nga la a hun le zok le mai biak pui nu chuan moi te in leng in ei ni mo kha khoi lam khwal nge ni ti in meya chuan a kutaron hem sat sata biak moi chuan i hreto lo ni mo mai cham venga om thin pulal chung nunga fapa kha a lo ti wara apa in thak zo ron lut le chuan pu chung nunga fapa moi ni a chun po I chuna ni hi I lo tlangwal der tamai aron ti suama aron ngam tlak ema wangin te chuan ngam pa deuh takin kapa tenen khan inin kompha em alo ti ve wata kompha ni mai aniang chu an ni rol kha chu an naw dewa mase kan kita kan mang pha a kan in te hi an no pan laya an che tlat na beralom a u chi ro kha chu om sela kan rual u deuh zok ani ta ve ang ati lai chuan kapan u a in sum ri a chuta sangpui chuan ke chu ho ka du ril ru to tlat ti le dina ruala te chuan ni kalro ke poka muta chuak tre pin ka sia ti in anin mang tha ta a biak pui chuan an kot kai thlengin a ron thla a anin mang tha ve ta a te chuan an cham rei don lo thu te an soi ma sa te a ma tlai thim don thlenga an din na a bok chuan an ding du na sangpui chuan te a mang tha
a soi zo main sangpui mangtha ti ngot chuan iril rual lua to ni mo ke chuan ibula om hi kaning ngai lawasin sangpui kamangai na chahi min hnol saknul suang che o ti in amma anula no tak rim tuina bom chiai zanlai thlifi mina aba sam alen siau zakzum takading kun de ngial ngonga chuan akut awangat ve chata ain thiam lo ril ru hle a atong to don lo mo ti nuin te a makmin ti vem a han ti a enge etianga mi khwal khom fal pui chahi a chan ma chuan ke point kangai theilu tuk che sin min mangai tak tak ani chuan kan nol phal che in ringem ni ativeta a anin ena an nui saka akuta chuan a fop zawa khamlo takin anin mang tha veta a atu khuwa chu ni dang anglo takin ni chuak alang lova chuma jing mupa ruwa phing phi siau atlareng boka te chu hlim sang le boruak jang fa in a thowa pon varanda a chuan a thuwang wanga ni zana boruak ton chu mumanga ni alau le a ma se hei ka phei khok niak em po alare love ti in a in thlamuan le chapa aril ru chuan biak pui pa chu kom vat vata chak ta thlat maya apu lo tho chuak towela mairon sumol mol chuan e te a iwa tho jing ve ni zan i len na fu vak lowem ni nge fu viau zok aron ti borbora te chuan fiam thu ti tak deuh hian kapu ni zan chu khovel hi kapum bil ta emok katimaya sin le tin i len na turpo ka hual ngala nia alo ti chuan apu chuan thriam takin chu ti chu chuna kavale nge hei tu ma an fe bik long sumo ati chuan biak pui pa nena anin kom dan tlang pui chu te chuan a khil ngal zunga tuk chuan an ei kham chuan te le apu chu biak pui pa kom tur chuan anin zui chuak ta nu nuwa biak pui te in an thlen chuan nu ber chuan alo chhona e khai lo leng ro u lau tur chi nge in nia thing pui sen pek tlak alo ti luama apu chuan hei nimina kan lo thlenga kanu u nau te kanon kana chenom khoveng te i han tlo kwa lang miang ti in chenom nai ber te ina kanon lut roi ani bere ati ve du a e chuti chu thing pui sen dom tlak zuk nia le khonge apa po kom thlang te ina kan lenga nge ati kha mama ipa ipubo te ina zuk ko to hei in lenga nei ania alo ti a te chuan kapi khoi ange biak moi ati chuan na tho thei lo ro ka thian nu te ina ka leng ve lok ange ti in a chuak ta nei kha alo ti a eng in leng nge monile tinua nu chungin an in lama chuan tiang holin a chho troi a an in alu chuan ala mel thria thau lo nima se e nang ni zuk ni reng chuan enge in du ve mial ti chungin meilum aron ai ve sat sata te chuan kapu hei tuna min en kol mek tu ani hi alo ti vara nu ber chuan thing pui sen aron thlit pa chuan e chuti mo khong he ilowin chi bai te ang miang i fel hle mai ma se khuwa nu in a hual la niange pa thatak an bel cheu hi ati a chuta tak chuan le te pu chuan soi chu rem ti takin ani takasin an nu la kha ti mai kha ani sia an pa la chuan reilo te a kal san le mai sia an pa tal hi chuan laina bel tur lo nei se chu an tan po azia deuh tur ti in bul a han tran te te a biak pui pa chuan niamole tun thleng hian kalangai tu neu newa anu thi dan te kha arak thak angreng viau sia a soi sual a inti dewa te hian la zong chuak se thang a thian nu piri i ala dam thowa engemaw chen chu hriat anei che kang chu tiro te a ati chuan te chuan ni e kan la tumang chu ti dai la e kapu kapa u chu karual phalo iti mo kha ati daya ani chuan e voin chu te chung kan khordo na wang ve khonge puinu dumbur kha han late atia tukvera chuan a tuibur chu awapik zoya alo let le thut na rem fel pa chuan ni e ipa u chu kan rual phalo tini pa pon asheman lawang enga tinge a anau sen lai tharuk vela ni to chuti lai chuan a bo hlau maya a zon ngai na reng kan shalo khuang cher bo ani kan ring ber ipile pupon soizawan lava an thupa
fa pamal na yin ipa kha an nei ta ani te pu chuan ava van duai thlak ve chu nau sen chu enge ma chin chi ana anei om an soyim ati chuan keipon chiang takin ka hret chuang lova kapa min hril chhon ve thowania an chin chi ana ber chu abianga kut chuk hei nangmang deuh hian a om ve ni ome atia bung thum na chiar zo le ta awangai nom ve ngai thatu te inchunga lom thu kan soile ni ro se ka channel min la subscribe lo ten khongaya subscribe button min lo me sak turin kan ngen le bok cheu ani